Huai ngam loh val Chalkhuma bung 33 na kan lo chuangkai ve leh ta reng mai. Huai ngam loh val i ti si a, huai ho nen lah hian an inbei khat ropui si a tiin comment na lamah in rawn complain deuh a. Huai nena an inbeih khatna chhan hi huai ngam lo val a nih avang tak alawm. Huai inbei ngam miau hek lo le. Bei ngam selang huai ngam val a ni ngei turah ngai ang aw. Bung 33 na chhiar nghal ang. Chalkhuma te chak tak maia kir leh ta vawk vawk mai pawn an lo tin zawn nghal le. Chalkhum an a ruk a, ruahmanna a neih khiau tawh leh bel atana fuh ber tura ngaih lui lian vak lo pakhat chu reilote ah an pawh zui ta thuai a. An pasal tha berin iptepui dah meuh mai a, thut hmun a rem takah zawng Bungtlang val rual ten thut hmun an rem zui ve ta sap sap a. Chutah Chalkhuma chuan, Engvanga kir leh rawt tlat nge ka nih tih hi in rilruah zawhna a awm vek ang tih ka ring e. Hetiang anga kir leh kan rawt tak thut na chhan chu khua kha ral atanga ka han thlir vang vang khan rauhsan ni mai awmin a rehin a reh ngawih ngawih mai a. Tin, lamkal tlan hman tawhin Ka sawi tawh ang khan kan thlen in atana kan lo hman tawh tlangval Liankunga te an val upa leh eng emaw zat kha him damin kan chhuah tir ta kha a ni a. Khang mite khan an vangkhua hian in pal thleng ngei tawh ngei ngei dawn. Chutiang a nih avang chuan kan kal tur hi ring lawk vek dawn tlat mai a. Min lo leh chan thei tih hian na takin min deng ta tlat a ni. Min lo leh chan ta lo a nih pawhin a lawmawm lamah ngai lang. Fimkhurah fimkhur luat a awm lo ve, an lo tih thin angin helai hmunah hian ei kan rel zet ang a, chin bih turin kei ka che chhuak ang, a han tih mek laiin Bungtlang tlangvalah pawh lu zo zet mai le. Biak sawia, biak harh a an tih mai thin. A harh ang ang a. A che pawh rang em em mai le, a baidai bawhar chi ni hauh si lo chu rawn ding chhuak nghal auhin, Pasal tha rem i tih chuan ka lo zui ve ang che, tangkaina mual mual pawh ka nei ve mai thei asin, tia a rawn inpek var takah zawng midangte pawh an rawn ding nghal ta sup sup a. Chalkhuma chuan a lawmawm e, in inpekna leh inhuaisenna hian rah duam tak zawng a chhuah khawp ang. Amaherawh chu a hlawp hlawp a, pen chhuahna chi nih miau lo avangin chin hrilh tur tal pawh kal tel a tha e a, tiin Biaksawi a an melh a, ani hi chungnun ben vang ni lovin a hnar hnuai mi a rawn hman hmasak ber avang chauh zawkin ani nen hian ke kan pen chhuak ang tia Rang taka tlangval hote hnenah fimkhur tura chah zui mawlh mawlhin a theih ang anga zanriah bawl turin a han hrilh nghal bawrh bawrh bawk a. Val upa Ruth Kima chu han melhin, U Ruth, nangin helai hmun chu lo uap mai lang, ngaihtuahawm kan ni lo turah ka ngai e. Zanriah bar hman chuan kan rawn kir leh thei turah ka ngai, tiin A ipte ah ka a phaw erawh chulai hmunah chuan dah hmakin silai pawh pu tawh lem lo hian an tum ram lam sai chhuah khaw lam hawi bawk chuan Biaksawia nen chuan an inzui chhuak zui ta thuai a. Chalkhuman kawng ruh pangai zawh chu a him dawn tawh lo a ni tih hi a hre chiang bawk a, ti tawh biak a tiin kawng ruh pangai atanga peng thla tharin eng ang pawhin lo lam lo lam bun pawh tum mah se lang an helna a thlang deuh hlek bawk a, chulai thleng thleng chuan an inzar pharh hauhin a ring lo. Tin, in lam bunna tur atana remchang awm ang kha Sai chhuah an pal ni ah khan Chalkhuma hian a chhinchhiah lawk nghal vek a, pasal tha tih taka a pen chin tawh ram hi chu a tap zawl ang mai a hre chiang thin mihring a ni reng a ni. Biaksawi lah chuan thawm nei map lo leh pheikhai zang tak mai hian. an pasaltha chu thlawp zar zar mai a. Hnuh fual leh nghah ngai nih a tum reng reng lo. Chak tawk leh che rang ve tawk kawngkal ten a na na phei chu thei ve tawk a inngai a nih tehlul nen. Thawm nei si lovan pasaltha chal khum a liam zung zung mai chu a um hian a um tang tang hi ni zawk a, mak tiin a thlek leh ha ha thin. Engtin nge A rah tur saw a en hman bik leh ti ru vang vang tawh zawk a. Thui fe mai Biaksawi nena chhuka a phei zawnga khaw lam hawi an han kal leh ngat ngat hnu chuan Chalkhuma hmahruai chuan thawm a hre ta niang chu a ding ta chat mai a. An chhak lamah chuan a ni. Chhak lam hawia han ding vang vangin Biaksawi chu chhak lam hawia Pen turin a han hui pah zauh mai a, chhak lam hawi deuh hlek zawng chuan thawm dim tak mai hian an put chho leh ta zung zung a, rin aiin an lo kal thlang fan hman fe mai leh nghal. Thui fe mai an han vah chho leh fe hnuah chuan an chhak lamah Saichhuah tlangval inpaih thawl ni awm tak te ri lang lang thawm chu an hre ta tlat mai a. Chu chuan pasal tha rintlak an neih loh zia leh innghahna tlak an neih loh zia a tarlang chiang viau mai a. Bu an lo khuarna leh ral dan an lo tumna atanga an han kal fal hlek a, an ri lang lang mai chu Chalkhuma nuih tizatu tlinga a khi sak sak mai. Biaksawi chu han kheuh zauhin a ngil zawng chuan khaw lam hawiin an tawlh tlang phei leh ta par par a. Awi tlan rem lo ru ve zet mai a nih avang leh hling hmun te pal tlang ngai thil a nih avangin helam daih daihah zawng ral veng an indaihna rinawm loh bawk a. Chalkhuma te pahnih pawh an fimkhurna lah chuang si lo hian pen pangaiin an pen mawp mawp thei zel a, hling leh perh te ten an lo tai velna erawh engah mah an ngai lo ni hian a lang. Ral veng zawng zawng hel kim theiin an inhre ta. Tin, Saichhuah hi kulh nei lo khua an ni miau mai a, chumi avang tak chuan a bei duhtu tan pawha huphurh awm hi ni lo hrim hrim mai a. Saichhuah khaw chhung zawn awm ang vel ramhnuai chinah chuan Chalkhuma chun ding vang vang a, reilote an chhak lamah arkhuang lang lang thawm pawh a rawn chhuak ta. Biaksawi chu han nui deuh var varin, Pasal tha kan lut chho nghal dawn em ni? a han ti sa sa a. Chalkhuma pawn a thei angin i han bih hnai phawt mai ang hmiang. Eng ang chiahin nge Saichhuah mite hi an lo inruahman hriat i tum ngat teh ang aw? tiin thawm dim leh zual phen tur remchang zawng chho chung zel hian an put chho ta zauh zauh mai a. Reilote a Chalkhuman Liankunga te kawmthlang zawnah an chhuak thei a ni tih a hmu fiah thiam ta tlat mai. An chhak hla deuh fe mai a, thing kar atanga hmuh theih si a. Liankunga te inding vang mai chu Biaksawia chu han kawh hmuhin khi khi kan innghahna te in chu ni a. Khi mite chhungkua khi kan tana mi pawimawh an nih miau avang leh An nih loh pawh khi eng emaw zat kan lam tang thei tur an awm dawn tih ka hriat avanga khua bih hmasa te te ka ni. Tin, i hriat ang khan kan pelh tak lamah khan min lo lam bun tum an awm ngei tih zawng a chiang reng mai a. Hmun eng zatah nge an lo inrem a, ruahman nan siam erawh hriat a har dawn khawp mai. Bung tlangval rual hi chuti mai mai a lam bun chi leh Saichhuah laka tlawm mai mai chi kan nih loh zia zawng an hre dawn khawp tiin a han nuih var var a. Chalkhuma te pahnih pawn hmalam pana put chho zui leh nghal zak zakin mak tih deuh mai erawh Chalkhuma hian a nei ru reng tawh a, a chhan chu Inbeihna rapthlak tak maia a thlenna lai a thlenna hmunah khan amah Chalkhuma ngei mai hian Liankunga te mai ni lo tlangval sawmnga bawr vel zet mai kha an nuna chhansak a ni ber mai a, himdama an vangkhaw lama tirkir lehin. An lal hnenah chin zawng zawng hrilh tura tir let leh kha a ni a. A han mitthla thin a, Liankunga mai ni lo, Saichhuah val upa ngei mai pawh kha Rilru ver therna leh tenawm taka mi bum ching niin a hre bawk si lo. Tin, Liankunga ngat phei chu amah bum turin a dah lo hrim hrim a. Bumin an awm a, Liankunga te ho hian tenawm taka do leh tura ruahman nan lo siam a nih ngat zawngin Chalkhuma thinurna berh bu an tawn tlang tawh ngei ang. Chu chuan Chalkhuma chu a ti a ti thin ur ru teuh mai leh nghal a. Reilote ah Liankunga te kawmthlangah te mai chuan an vak hnai chho thei ta tlat mai. Thing phenah chuan han biru deuh vangin an chhak lam chin zawng samfai vek tawh hi a ni a. Chulaia han inlar ngawt mai chu ni a liam tan ruai ruai chauh mai a la ni si a, mi mawl ber tan pawh thil tih chi rual a ni bawk si lo. Biaka khi in khi kan luh ngei ngei a ngai. Khi in chhunga cheng te khian thu chiang an hre ngei ngei ang a, kan tan pawha thu chiang hriat theihna hnar pawimawh ber a ni tiin a han hrilhfiah leh zauh zauh a. Thawm dim tak maia an pan hnaih mek lai chuan Biaka Rawn pen tan ve chiah chu Chalkhum an han nam ding datin amah pawh chu rang tak mai hian a tawlh tlum leh nghal zauh mai a. Liankunga te kawt kai takah mai chuan tlangval pathum lai mai hi an lo awm reng mai hi a lo ni a. Kawt chhuah lam hawiin Ralthuam famkim nen an ding vang mai a, a khat tawkin in lam chu an melh leh zauh zauh thin bawk a. Chalkhuma te awmna lam erawh van neih thlak takin a tuamah chuan an rawn ngaihsak lem lo ni hian a lang. Amaherawh chu Samfai chinah chuan Chalkhuma te chu chhuak ni ngat se lang zawng e. An chan tur chu Chiang taka langin thihna chauh lo chu beisei tur pakhat man nei hauh lovang. Chutianga Liankunga te tuala ralthuam famkim nena tlangval awm tlat mai chuan Chalkhuma ngaihzawng a ti tha lo viau mai a, chet lak vak ngaihna awm der bawk si lova chet sual palh a awm thei a tiin Biaksawia chu a han tawlh kirpui leh zal zal a. Thlang deuh hlekah thing phenah thutlum dun kakin khawthim hun nghah ngawt mai loh chu tih theih dang an nei ta lo. Khua a thim fel ta, a ngha han nghah ngat ngat takah chuan ni pawhin tlin chin a nei ve ta niang. Thimna in ro a rawn rel tan mek tih a, Liankunga te kawtah chuan tlangval pali awm tawhin mei an chhem laih laih tawh a. Chalkhuma chuan, Biaka chu helai hmunah hian min lo nghak lawk rawh aw, tiin a thim lai zel chuh chung leh hmanhmawh ru tak chung si hian Liankunga te inhnuai tawm phet tum chuan a vak chho ta zawt zawt mai a. Lal Umm. Liankunga te tual lama tlangval awm te erawh an ti ti tuiin Chalkhum a vak chho in a lungte deuh a han rah ṭilh ar ar ṭhin te pawh chu an hre pha lo niin a lang. Khua a thim fel ta bawk a, vanneih thlak tak maiin Chalkhuma pawn a tum hmun Liankunga te inhnuai chu thleng chho ta hram a. A haih in a vahna lamah a chawn bawr vel a kham ve ut ut mai. Chu invengtu ni awm tak te chu an thla lah chu a muan hmel em em mai leh nghal a. Chu tak chu Chalkhum a van neihna tak pawh a ni e. Biaksawi erawh thim zingah chuan hmun remchang lo zawngin a lo kal kual ve dan dan a. Chung tlangval te a tul phawt chuan khawh thut thei tura an zawn bawr vel lo invak thleng chho ve in a fei nghet zet mai hian a lo hum ve ran mai bawk a. An pasal tha che vel chu thlirin a lo inhum ruh ngat ngat mai bawk. A mut thut hmunah chuan a lo tang ve hle a niang chu a bekah thlan fim a far ve zaih zaih mai a. Chalkhuma pawh Liankunga te in hnuai a tam vang tawhin a vanneihna ai ve tur reng reng nge ni dawn ni? Reilote a an zinga pakhat chu. Liankunga te kaiṭenah chuan kaiin inchhung lamah chuan a pen lut ta thurh thurh mai a. Reilote ah chu tlangval au chu tlangval tawng thawm leh Awmawite nufa a vo khur khur mai thawm chu a rawn chhuak zui ta. Ngun tak mai hian Chalkhum an hmaih neih loh tum fahran mai hian a beng a dawh ngar ngar mai a. Awmawi chuan a mak mang e aw, engvanga ringhlel tlat mai nge maw in nih le? Hliam tam tak tuar chungin an rawn vak chhuak ve tak tawk tawk a, tiin a huaisen chhuah hian a lo la thak chhang ve hram hram a, ngawi mai mai rawh u. Kan mitenawm ho suahsualna hi hailan a nih hunah zawng nang kha ka nula ka siam dawn khawp che, tiin Awmawi lah chu a hrawk tun tun mai a. Awmawi ngawi hmak tawh a, a nuin a khap bet a nih hmel ngei a ni. Nu berin ngaihdam a dil ta mial mial zawk a, Chalkhuma inhum ruh ṭalh ṭalh mai a, thawh lawka tualzawla mi pathum, Ding te chu reilo te ah vai thlu thei tur a nih zia in hria a, tin a thlenin te nufa hmeichhia mai leh nghal nasa taka votu chu han sah lirh tawlh mai a chak kher mai, tin Liankunga te ho tunah ngei mai pawh Zawlbuka ramua chhuak zawng zawng te kha rinhlelhna avanga khungkhawm vek an nih zia a hre ta bawk a. A hriat duh chu hrekim ta deuhin a inngai a niang chu. Fimkhur tak mai hian a tawlh kir tan leh ta. Inhnuai a pel fel tep tawh ang tihah chuan tual lama Liankunga te in vengtu zinga pakhat chuan khawi nge tia han tho chhuak deuh thurin inpaih thawl tumin Chalkhuma awmna lam chu a rawn pan ta tlat mai a. Chalkhum atan chet lak ngamna chi aw zawng a ni tawh lo. Banpui chu thlawp zaih hian an ding zing ngil zat mai a. Amaherawh chu chu in ban nau lutia vel lek te chuan e Pasaltha Chalkhuma chu a hliah hneh lo chiang hle mai. Biak biak sawi ela hlauhthawn na in a man a, ding chhuak meuhin a fe lo tin uaih uaih tawh mai bawk a. Amaherawh chu chu tlangval zun zunga rawn pen hnai ber ber kher mai chu tlangvalah pawh a tawng duh chi tak a lo ni ni tur a ni. Zung tur tur chung si hian tual lama a thiante titi chu la han pawl tawk tawk mai a, a la han au tak lawng lawng a. Biaksaia'n han thal tawp mai chak hian a tin zuau zuau mai leh nghal a. Chu tlangval zun zung zo a han kir leh meuh chuan Chalkhuma leh Biaka an thaw huai mai. Fimkhur tak leh lunglian tham rah hlum hlau rah lum hlau tak chung si hian Chalkhuma a tawlh kir leh ta zal zal a. Chutih laiin Biaksawia pawh Chalkhuma nena an bihrukna hmun chu rawn thleng fel ve leh tawhin Chalkhuma kirthla nen chuan an han ding dun det a, ka hriat duh pawimawh chu ka hre tain ka hria, tunah chuan ruahmanna felfai tak kan nei ngai ta e, kan thiante kha i va pawl leh zet mai ang aw tiin an tawlh kir zui ta zal zal a. Chak tak mai leh hmanhmawh ru tak chung si, amaherawh chu ngaw hnuaia kal ngang an ni a, khua thim fel tawh a, meichher lah lek ngamna chi aw zawng a ni bawk si lo nen, Chalkhuma chuan hma a hruai a, Ka rahna lai zel hi rawn rah tum rawh aw, mipa khei mit chu a eng en lo tih ngai kha maw? tia han phun bal bal chunga hma hruai zelin a tan kawng harsa awm ve lem lo mah se biak atan zawng a harsa hle dawn a ni tih hi a hriatthiampui em em a, chutih rualin biak sawi thung erawh a han inchhui ri leh tak thin a, a yah chhuak lem lo mah se lang a ner sak sak thin a. A hmahruaitu Pasaltha Chalkhuma inchhuih bah pual buai ve miah lo mai le, ramhrui tak ngial pawh kan zar zar thei a nihna chu mak a tiin nang zet zawng Pasaltha ah pawh i chungnung chung chuang ngei mai a tiin an Pasaltha chu a ngaihsan a zualin a dah chungnun a zual hle mai. An tum ai mah a Chalkhuma ten hun an va hman rei takah phei chuan lui kama ei lo rel mek Bungtlang val rual val upa Ruth Kima hova Beng leh mit chhiran chunga hun lo hmang mek te chu hlauhthawnna leh mang an nain a tuam tan mek tawh a, an beisei aiin an pasal tha te hmel an hmu har a ni. Amaherawh chu mei na lo te mai an chheh hnuai a, rei lo te ah pasal tha Chalkhuma leh Biaksawia panghim si nui sang chung si a an rawn pen chhuah takah zawng an thaw huai hlawm a. Chalkhuma te chhuah chhung zawng khan vaibel pak ngam lova awm ngar ngar mai an ni a. Chalkhuma'n thut hmun han rem pah a vaibel a phawrh takah zawng Ekhai pasal hra pak ngam em ni? an rawn ti ta sap sap a. Chalkhuma'n nui var var chunga han melh kualin ngam teh reng mai. Meipui pawh kha chheh hluah ngam a ni. A chhan chu an vangkhua kan pan mek tih hi an hre tawh tlat a. Min dang turin tunah hian ral dan kawn a tlangval rual ten bun khuar mup mup tawh zawk asin. Min thah dan tur kawng chu an ngaihtuah ve nasa khawp ang a, amaherawh chu sai chhuah mai mai. Buma awm tur leh an thangkam dai per tur khawpin Bungtlang val rual te thluak hi a chhah tel tual hlei nem le. Pak rawh u, pak rawh u tiin Vaibel chun la kai zui zat mai a. Tlangval rual ho kam chhe lutuk tawh ina an duh tawk mai a Vaibel a huho a. Mi za bawr vel zetin an han pak tak tak mai zawng. Chhum bing chulai chuan a zing ta maw tih mai tur hi a ni a. Par a chhuang luih luih lo chauh chu ni e. Chutah Valupa Ruth Kima chuan, Kan pasal tha te an inpal cha vang a, tin keini lam pawh kan ril a rawng tlang tawh bawk si nen. Zanriah kha han siam zung zung ula, zanriah bar fel zetah kan pasal tha ten an chin bih chungchang leh ruahmanna neih chu kan ngaithla zui mai turah ngai ang aw Tiin awn nei zui tak loh loh ah zawng ni awm tak a ni tiin an ril a ṭam tang tawh bawk nen chet an la ta sung sung a. Buai lutuk awm tawh lo hian changel hnah leh hnahthial hnah te an lo la khawm sa vek tawh bawk a. Tlangval rual ten hlui hrang hrang ah Chaw an khawrh chhuak zung, an bun chhuak zung zung mai a. Chawhmeh mumal lam erawh an van ve ang reng khawp mai a. Mahni in atanga an sarep pai chhuah theuh ang te an thuk thawlh nawk nawk mai kha a ni a. Lusei nun mawi tak sem sem dam dam ei bil thi thi nunah tlu lutin sarep te pawh chu an thiante nen an insem tlang nawk nawk zel bawk a. An hma lawkah ralin anmahni thah tumin ruahmanna an siam a ni tih an hria. Chumi avang erawh chuan an chelem an chawlem a sak reng reng lo mai hi Bungtlang val rual te hriam tawh zia leh pasal tha ten an chher uluk zia lan chian tirtu a tih loh theih loh. Zanriah te an bar fel ta bawk a, Vaibel han pak muan leh talh talh pah hian Chalkhuma pawn muang ban charh mai, an zavai hriat tur ring hauh si lo hian Saichhuah lam an bihthlak dan chungchang chu a sawi ta dap dap mai a, Bungtlang val rual an thin a urin an inhum ruh ṭalh ṭalh mai a. Chalkhuman kan hmelma kan hmachhawn tur te hi a khua a khawnawt a, ralkai thei chin zawng zawng che chhuak tur an nih ngei ka ring a. Amaherawh chu pasal tha chhawn khauh tak zawng an nei lo tih a lang reng mai ti a, tlangval te chet dan te han sawi kai lehin zuamah zuam luat a awm a, tumah hi chan chu ka duh hauh lo a nia. Kan vangkhua min rawn run an tum tum a, kan tan rual anga kan tang rual leh thlap a nih chuan hnehna hi kan chang ngei ang tiin ruahmanna han siam zui ta dap dap mai a. Chutah Chalkhuma chuan Valupa Rutkima chu han melhin, U Rut, nangin min hrethiam la, kan tlangval te hi i rawn ho mai a ngai dawn a ni. Kei leh mi 20 bawr velin khawchhung lam kan pan ang. An mi tangte kan chhan chhuak thei nih ngat chuan anni chu kan tana puitu tha lutuk tak mai an ni dawn a. A tul chuan khua pawh hi hal mai tur a ni. Thudik an hre vek tawh a, thudik an hriat tawh hnu hmanah tunah min do zawngin chet an lo la ngam leh ngat mai a ni a, an chungah hian zahngaihna kan lantirna chhan tur ka hre lo. Tin, keini ho pawh kan tum anga chet kan la thei a nih chuan Lalmual kan luh chilh anga, tin, Lalmuala rohlu awm zawng zawng Lal leh khawnbawl te ta kan rut vek ang. Lal chhungkaw chungah erawh a theih hram chuan tu man kut lek loh tur a ni ang tiin ruahmanna pa ru zet mai leh rintlak ru zet mai si chu a valh ta zung zung mai a. Hetiang hunah hian pasaltha te ropuina a lo lang thin. Hun chep tak karah, hun tawi tak karah pawh ruahmanna felfai tak an nei zung zung thei thin hi hetiang ang Pasal tha kawltu nih hi vanneihna kawng tam tak a ni thin reng a ni. Chutah Valupa Rutkima chu han melh lehin, Keini hian khawchhung lam kan pan dawn avangin nangnin theih tawpin min lo changtute in lo chhaih kawlh ang a, an kah phak leh an kah theih tur erawh chuan awm hauh suh ang che u, tiin a ruahmanna neih te han hrilh nawn leh dap dap a. An pasal tha ber lah chuan an ral beih dan tur leh nawk dan tur chu a awlsam thei ang berin a sawi liam puat puat mai bawk si nen. Saichhuah lam chu Bungtlang val rual te chuan beih thamah pawh engamah hma hian an ngai lo nghal ngawt mai a, an nau nghal em em mai. Chutih rualin pasal thaina zilhna tawngkam zuamah zuam luat a awm thei tih chuan vawng nung tlang em em a. Thi lova an vangkhua thlen leh tum vek an nih avangin Bungtlang val ruan mizia mizia tha ber mai thu awih theihna chu an nun chhuahpui leh ngei in a rinawm. A hlauhawm laia zuan luh ngat phei chu pasal tha Chalkhuma kiangah chuan an dil vek mai a. Amaherawh chu Chalkhuman kan zavai a zuang lut tur hian ka ring tawk em em cheu a. Mahse a hlawp hlawp a khua kan lut a nih zawngin talbuai thei kan nih ve dawn avangin ka sawi tawh angin mi 20 bawr vel chu tawk mai turah a ngai ang tia aw neih nawn leh takah zawng amah Chalkhuma chuan Tlangval a thlang ta zung zung mai a, duhsak bik leh rinzawng bik pawh nei lo tih hriat tak hian a remchang ang ang chu pawt chhuak ta zung zung mai a. Saichhuah val anmahni lo beih tuma raldan kawna hun hmang mek te hel zawngin Pasaltha Chalkhuma hoin an chhuak zui ta zal zal a, thim hnuaia ke pen tur an nih avangin hmanhmawh thei a ni lo. Chuvang tak chuan Valupa Rutkima te ho chu muangin an mawng an la hung hnufual ta zawk a. An hna chu Saichhuah valte chhaih kawlh a, chhaih buai chu ni ringawt mai. Chalkhuma te an liam atangin hun chu kal muang ruih mai hian a lang a, Muamda hun chhung awm vel zet tum hnih awm vel lai mai a liam fe tawh ang a. Valupa chuan khai leh vaibel han pak muang leh zet ila, vaibel kan inpak fel ah zawng Kan mi duhte lam hawiin ke kan pen tawh ang. A theih anga tam ral atanga kahthluk kan tum bawk ang. Hei lah silai fung li lai mai kan kawl a. Kan pasal tha silai kha uluk hle rawh u aw tiin awn chhuah thum bal bal mai a. Phur tak mai chak zawk tih hriat ngawih ngawih chunga vai bel han pak talh talh hlawmin Ral nawk a chak awm tak zet zet a ni. Insam buaih buaihna hmun a tluk lu ni ka chak a ni, tiin Phawkeng ho phei chuan tum khat ral bawhna hmuna phawn hmanna hman hmanna tur a ni a, an hmang chhin chak zek zek mai a. Chalkhum an thu a rawn angin phaw hum ho hian fei an keng vek mai a, chutiang chuan Phaw hmang te kiangah hian lulak chem keng ho an tang ang a, tin, thal kap thiam mi sawm lai mai an awm bawk a, chung mite chuan silai hmet puaktute an pui dawn a ni. Ruahmanna an siam fel fai bawk a, hmanhmawhna nei hauh lo hian vaibel ek te khawng thlain, Raldan kawna Saichhuah val. Anmahni lo changtute lam hawiin an tleh chhuak ve ta hal hal mai. Thawm erawh an dim thiam hle thung. Hetia Valupa Rutkima hoa Raldan kawn lam an rawn hnaih zal zal lai hian Chalkhuma te ho erawh an duh ang takin Saichhuah khaw zawn a bik takin Awmawi te kawmthlang zawn chu an inher thleng leh reng tawh a. A helna kawng lah kha a nuam lovin hlingin perh ten a tai thi nen nuan mai a, chungte chuan an thinur a ti zualin Saichhuah ho an huat a zual a, zahngaihna lantir hi an tum tawh lo hrim hrim. Reilote a Raldan kawn lamah chuan an beisei loh lutuk hian a niang, silai rawn puak ta thuai thuai mai a, Chalkhuma ten an thlir reng tawh. Awmawi te kawta Awmawi te chhungkua chauh mai ni lo chu lai thler a, chhungkaw tam tak mai vengtu tlangval pali te chuan hawi phawk ta tha hra hra mai a, ding chhuak meuhin Raldan kawn lam chu an thlir vang vang mai. A chhan pawh Raldan kawn chun khua atangin a hmuh phak ruai ruai a, Zan thim hnuaiah silai han alh de leh zuai thin pawh chu hmun sang deuh lai, a bik takin lungdaw atang phei chuan a lang chiang viau mai a ni. Silai chutia a rik thuai thuai takah zawng in inbeihna a thleng a ni tih hi chiang ngawih ngawih tawh a, chumi avang tak chuan ral an rawn hnai thei e, ral an rawn hnai thei e tiin Lungdawh lama ral rawn hnai lo leh chana lo thal phawk phawk turin an lo chhawp lawk sa vek mai. Mau fei awmna lam hawiin sai chhuah val an liam ta sung sung mai a, eng emaw zatin phaw an hum tlat mai lehnghal. Valupa Ruth Kima nasa tak mai hian a au tuar tuar mai reng a, Kap rawh u, sai chhuah mite khu kap thal tawp tawp rawh u, sai chhuah mi dawi zep ho, min lo chang khang lang a maw? Nangni ruahmanna te hre lo turin min ring em ni? In ruahmanna ve kha maw? Mawng lang renga biru ang chauh in ni, tiin a nuih vei uar uar mai a. A tawngkam thiam tinrengin a chhai a, tlangval ho ten an lo au zar zar mai bawk a. Chutia silai han duk laia Valupa Ruth Kiman anmahni nuihzat tak maia auh zar zar takah zawng Saichhuah lam atang chuan pawr fe mai hian an rawn chhang ta mai reng a. Valupa Ruth Kiman ngaihchan thap laiin Valupa Ruth Kiman a hmel nena inhmeh thlawt lo tawngkam a nei ta. I pi til te nih mai chu a, an ti let zet zawng e. Bung tlangval rual tu man insum thei lo. An nuih nasat luat avangin an thal tawp tawp hlawm a. Sai chhuah lam lah chu thin an thinur a zualin an pawr nasa em em mai a, rawn hnai ta che u, mipa in nih ngai chuan ral atang chauh khan em ni, in cheng ama tiin an rawn au lauh lauh reng a. A khat tawkin Bungtlang lam ten silai an rawn hmet puak a, thal fang a rawn ving leh hlarh mai thin a. Chungte avang chuan Saichhuah lam mi pathum ngawt mai chu an tlu tawh leh nghal a, Bungtlang lam lah chuan hman rawn sawn duh der lo leh nghal. Chutia Saichhuah lamin thin ur tawpan auh kuk kuk lai chuan Valupa Ruth Kima pek chuan, E khai, sai chhuah mi te u, in hriat lo atan ka duh lo ve. Hei, kan rawn chhuah hma ni khan in thiante lu kan lam a, ruai ropui tak mai nen kan kil a. Chu kan puar lah chu tlak fel hma hmain kan rawn liam ruak ruak mai si a, in ram chhungah hian in thiante avanga kan puar el eu Euh na chu e, kan han paih chhuak thawl hiau hiau mai ange aw. In ram chhunga han ek ngut mai pawh kha ta lo awm le, tia han au parat kual velin a chhaih thiam zar zar hle mai a. A tul hunah zawng tawngkam a lo thiam na meuh mai. Chutia Raldan kawn lama thawm a awm tak vakah kha chuan e, khawchhung hmun nghak te pawh ruahman nan lo siam tawh angin kawtchhuah lam panin an liam zung zung mai a. An awm hle hle thei tawh reng reng lo. Zawlbuk tuala. Liankunga te ho veng turin tlangval pahnihin kalsan a, chutiangin Liankunga te thler veng turan dah tlangval pali zinga mi pahnih tlangval pali zinga mi pathum ngawt mai chu kawtchhuah lam panin an tlan ve nghal dawr dawr mai bawk si nen. Chalkhuma pawn a ruahmanna chu a kal dik lutuk tih hriaiin han nuihpui uar uar atan a awt hle mai. Tualfai laia chhuak thei turin Chalkhuma a inpeih at tawh a, amaherawh chu mipui tiral khel thei thil a awm a hlauh luat avangin mawi taka chet lakna chi A ni dawn lo tih a hria, bumna thang a kam ngei ngei a ngai. Chutah muang changa amah chauh mai a, a naute chu amah thlir ran tur a hrilh chunga chet la zal zalin kawtchhuah lam hnaihah chuan a inher kual ta thuai thuai a. Chutah a dai deuh ber in Liankunga te inkawt atanga Vengtu pawn Chalkhuma chu a lo hmuh thuai theihna awm velah chhuakin chak lutuk tak mai hian Chalkhuma chu chu tlangval lam hawi chuan hmanhmawh hmel em em mai hian a tlan ta dawr dawr mai a. Hla deuh hlek atang chuan han au lawkin, Thiana, thiana inring rawh, ral an rawn hnai zel nia inring rawh aw, fimkhur tur inphen nan Kha mite chhungkua kha tul a nih chuan hmang mai ang, rawn ti nghal sawk sawkin chu tlangval chulai thler veng an lo dah hawi hai mek chu a rawn hnaih zual deuh deuh a, thawk leh khatah rawn hnaih pawk pawkin a lu lak chem an vai phi nghal zawk mai e le, chu tlangval chu lu leh taksa hrang nghal nawlh mai a, a tlu tur chu rang taka han dawm nghal chatin thim laiah chuan a hnuk phei nghal zawt zawt mai a. Chhak deuh fe mai Zawlbuk tualah bak veng tu dang an awm tawh lo va, chung mite chuan an rawn hmu pha hauh lo. Chutiang a nih avang chuan hlauhthawnna pawh nei lem lo. Han hawi kual that thatin in tin chu han melh kual a, a tuama an thawm avanga rawn dak chhuak an awm tak loh avang chuan a thaw deuh huai mai nghe nghe a. Chutah a naute ho chu han hui nghal zauh zauhin thim lai zel chuh tur chuan a han kawk nghal zung zung bawk a. Chutah Zawlbuk lam atang chuan a nauten thim lai an bel fel hman tawk awm e a, mihring pakhat hi a rawn chhuk ta tlat mai. Engvanga rawn hnai zel nge ni ang tih erawh Chalkhuma ten an chhut pha hauh lo a. Rang tak hian Chalkhuma'n meilum a hnung chhawn a, Zawlbuk tual lam atanga rawn kal chu lo thlir vangin chu tlangval chuan Kula tiin a rawn au ta reng a. Chalkhuma'n A aw han ti danglam lui deuhin, Enge ni ta? tiin an chhawn let vat a, chu tlangval chu han ding detin. Kha, midang chu kawtchhuah lamah an kal ta em ni? tiin a rawn hnai ta zel a, Chalkhuman a nih hi maw? tia zangkhai tak maia lo chhan mek lai chuan an inkarah mau tluk khat vel awm chauh mai a awm tawh ang. Thawk leh khatah thalfang a rawn ving hlar a, Chu pa bekah tak mai chuan thalfang chuan a rawn thil chaih mai a, au chhuak tur a awm lo. Thalfang rawn ving hlarh rual chiah a, dawk chhuak nghal zawk Chalkhuma chuan chu tlangval tlu tur chu va dawm leh hman hramin a han hawi kual nghal that that a. Tu in atang mah chuan anmahni rawn ngaihsaktu leh rawn dak chhuak an la awm chuang mawp lo va. A thaw deuh huai mai nghe nghe a, Chalkhuma'n a naute lam zawk chu han pan hnaiin a ruahmanna thar nei ang chu a han hrilh zung zung a, tikhan min lo nghak lawk ru aw tih pah a rang taka aw mawi te kai chen chu han rap kai nghal zawt zawtin inchhunga luh pawh dil buai a tul a ti lem lo a niang. Aw mawite kawngkhar chu a han sawn tawlh nghal rawk mai a, inchhungah a han pen lut nghal pawrh mai bawk a. Hlauthawng tak mai khur der der a lo awm ngar ngar aw mawite nufa ina an beisei loh lutuk tak mai a chalkhum an han hmu thut mai zawng lawm luat avangin an au chhuak lo chauh chu ni ber mai a. Chalkhuma'n bengchheng hauh suh u, tunah khan inneih tha ber ber siam thuai thuai u lang, kawmthlang lamah khuan lo zuk biru phawt mai teh u, ka rawn lan leh hma chu i nawm hmun lo sawn reng reng suh ang che u. Eng thui tham mah thil sawina hman reng reng a awm lo ania aw. Zawhna inzawhna hman a awm lo, tia inher nghatin Awmawi chuan chik tak mai leh mit khap map lo hian a lo melh si nen. Chalkhum an an melh leh zawk a, nuih sakin pawn lam a pan zui ta thuai a. Chalkhum a hnunga rawn kai ve nghal vat Biaksawi a pek chuan chu inchhunga nula la upa lo tak mai Awmawi lo ding mei eng hnuaiah a han hmu ngawt mai pawh chu e. Mei eng hnuaiah ngawt pawh hmel tha tawk tak a ni tih hi hre chiang ngawih ngawih mai a. A pian te lah chu duhthusam a ni, a lo thlek veng veng mai hi a lo ni a. Chalkhuma pawh Biaksawia avang chuan a khi suk mai nghe nghe a, han kheuh deuh zauhin Mual lamah tual lamah chuan a chhukpui ta thuai a. Zawlbuk tual lam panin Raldan kawn lamah lah thawm a na zual tawhin a ri hulh hulh tawh ni hian a lang a, silai chawl lovin a puak ul ul reng tawh a. Chu chuan khaw mipui a ti ral ṭi nasain tuman mei an tuah alh ṭha ngam tawh reng reng lo va, khaw chhung chu reh ngawih ngawih a, a thim hian a thim ṭhuap mai a ni. Khawchhunga ralkai thei chin hmun nghak te pawn hmelma lo tlang ta se lang tiin kawtchhuah tan hmun an siam nghet tawh em em a. Chalkhuma te ho pawh thim lai zel chu a Zawlbuk tual hnaih hriau hriau zelin Zawlbuk tual pawh ral atangin an hmu pha ta. Chalkhuma leh Biaksawia bawk chu Chalkhuman a thlang chhuak leh nalh mai a, a han chet chhuahpui tum khatnaah khan Biaksawi chu chher tlak leh rin tlak a ni tih chu hmu daih tawh bawk si nen. Chutah han hrilh ru zauhin Zawlbuk tual lam panin chak tak mai hian an tlan ta dawr dawr mai a, Zawlbuk tuala mite chu an ban han vai khum vak vakin Thiante u, thiante u an ti phei lawng lawng mai a. An ni an lo hawi hai nasa mai. An lam pana hmanhmawh tak mai rawn tlan dawr dawr an han hmuh meuh chuan ralin an rawn luh chilh tak tak dawn ta ah ngaiin an thian rawn insa seng ta te leh chin rawn hrilhtu tur te an in lo ring ve ngawt mai a. Mawl tak hian an lo melh tawp mai. Kun deuh chunga chak taka tlan Chalkhuma te pahnih chu thawk leh khatah Kang dun nghal nawlhin an hma zawna mite mak ti hawi hai lai tak ve ve chu an tisa ri no dun chawk chawk a, felfai tak mai hian an ni pahnih lah chuan ding zui leh than mai a. An naute ho erawh thim line la ding thap a, an misa thluk tak te erawh reilote an ken han khawng dat dat a an zal zui der mai a. Tu mah rawn dak chhuak an awm lo va, rawn dak chhuak pawh awm se lang. Mei a lina a chhun chian theih loh nan an kun tlat mai a, an khaw tlangval an ni lo tih chu rawn hre mai bik hauh lo vang. Amaherawh chu an tum loh deuh a, Thiante u, thiante u an tih pheina chu Chalkhum an hre chhuak zawkin pahnih chu a kut zung tanga Han ti pirin a hui hnai ta thuai a, an palian dinkhawm hnuah erawh zawng pangngai tak mai hian an awm leh then tawh a, an han hawi kual vel thin a, a tu amah chuan an rawn ngaihsak hauh lo chu mak an ti vek tawh. Zawlbuk lam hnaih nghal den denin Zawlbuk chhunga mite pawn an thawm erawh chu an lo hre ve chiang viau thung a, amaherawh chu anmahni chhan chhuaktu tur te an ni ang tih an ring pha hauh lo. Raldan kawn lama thawm chhuak lam ngawt chu khawmipuite pawhin an ngaihven lo thei lo niin a lang. Valupa Rutkima te ho lah chuan silai fung lian kawl bawk a, an kap puak thuai thuai reng tawh a, Chalkhuma ten khawchhungah Duhthalin chet an la mek tawh ang tih an ring tawp mai a ni. Thalfang lah chu an thlawh chhuak leh far far thin a, mi panga lai mai an tluk belh leh tawh bawk si nen. Saichhuah val ten bawhchilh pawmchilh an duh ngawih ngawih tawh a, amaherawh chu a zuang chhuak hmasa leh a thi hmasa ni an duh lo. Tin chu mai bakah pasaltha kaihruaitu mumal tak an awm lo a ni tih hi a lang reng mai a. Valupa Ruth Kimala chuan in tlu in tlu mai a, min rawn bawh dawn tawh em? A huho in kan innuai tan tawh dawn em? Kan nghak reng cheu nia aw. Keini chuan kan rawn bawh hmasa dawn reng reng lo cheu. Khalaiah khan kan thihna tur thang in kam a. A, lungsah buak nen lam in lo inchhawp rup mai si a. Rawn hnai hmasa zawk mai ru aw tiin a au lung lung reng a. Dik tak chuan Pasaltha rinrawl leh ralrel thiam tak kawl ni se lang a hma daih tawhah khan Valupa Ruth Kima te chu an leh hual thei daih tawh tur hi ni. Amaherawh chu chutiang ang mi chuan kawl tlat lo va. Pa, Valaiah pawh fingin ti fe fe, amaherawh chu huaisenna tak tak nei zo si lo hoin an kaihhruaiin ni miau mai a. Saichhuah lal atna a lo lang tlat mai. Bungtlang an beihna tur kawngah khan hneh nan chan ngei ngei ringin an pasal tha te an vai maiin a tir chhuak pek a, chu la tih hauh loh tur thil a ni, tunah zawng a sawt tawh hauh lo. Hetih lai hian Chalkhuma te ho erawh Pahnih chauh mai chu Zawlbuk tuala Zawlbuk veng ang taka ding zui leh tawhin midang zawng zawng erawh Zawlbuk chhungah an lut ta vek zawk a. Liankunga te hoin Zawlbuk mei an han nun a, Chalkhuma ten an han nun a, Chalkhuma te ho hmel an han hmu chiang zet zawng. An hmelah phurna leh beiseina hmuh theihna rawn lang nghal sar sar thei a. Chalkhuma chuan. Saichhuah val, Saichhuah lalin rinhlel avanga a phuar tak te chu han melh kual den denin, Tunah hian kan chhuah zalen dawn cheu a, chuti khati tia mahni thu duh a tal turin awm a nih chuan chhuah zalen man in awm hauh lo ang tia ruahmanna neih te han sawi dap dapin ral kan bawh ho dawn. Inzawlbuk kaipui thin te leh khaw khata inlenpui thin te an nih avanga in kut tim tur in awm a nih chuan in insaseng thei ang tiin an melh kual den den a. Valupa ngei mai chuan pasal tha he thil kher kher hi zawng kan duh thusam puitling thei tur ni si lova kan ngaih a ni zawk asin. Inkiangah ral kan bawh ang e tiin a rawn chhang fel ta thak mai a. Liankunga te ho pawn bu nghat nghat mai. Chutah Bungtlang valten an kut phuar nan zai chah sak ta zung zung a. Hmanhmawh tak maiin mahniin lam panin an liam ta zung zung a. Zawlbuk thlang lam Liankunga te in lam vek a awm an lo ni reng mai a. Chung chu hre lawk ni se lang zawng Chalkhuma te khan lemchan buai viau hi ngai lo vang a. In hrang hrang a mite veng thawng lek lova chet la thei tur an lo ni reng alawm le. Hmanhmawh leh rang tak tak a, mahni chhungte theuh mai. An neih tha ber ber len puan tha ber ber te an bungbel nei ang ang te lak chhuah tirin hmun him lama chhuak turin chung sai chhuah val te chuan an tir ta zung zung a. Thawm dim tak chung si hian mahni kawmthlang lam an pan ta sap sap mai. Saichhuah val Zawlbuk tual lamah an rawn kir leh ta hal hal mai a, tunah chuan Chalkhuma te ho pawh mi sawmsarih bawr an ni ta daih mai a, Saichhuah lam tan pawh buaina tham an ni ta. Chutah Saichhuah val upa chuan Chalkhuma chu han melhin, Khua hi ka hal nghal dawn e, an ti hmiah mai a, a thinurna a sosang hle a ni tih hi hriat ngawih ngawih a. Tin khawhal remchan em emna chu tunah hian khua chu hal ta se lang. Zawlbuk chhak lam atanga hal tan a nih chuan an in lam zawng zawng an mual lam zawng zawng chu an him vek dawn tlat a lo. Chalkhuma an ngawi dat a. Ngawi teh, tunah chuan la ni rih lo rawh se, i nghak ngawt ngawt ang. Khua kan hal hunah zawng a hlawp hlawpin an rawn tlan kir ngei ngei dawn a, tin kawt chhuah lamah ṭan hmun khaw eng emaw zat an awm bawk si nen. Ṭan hmun tur hi felfai tak leh ruahmanna mumal tak kan lo nei a ngai dawn a ni, tiin an hawi kual that that a. Tlangval ho hnenah chuan thingtum in hmuh ang ang leh lung in hmuh ang ang te kha hmanhmawhin han la khawm zung zung teh u tiin a tir ta. Zawlbuk tualah chuan an tlar ta put mai a, an hmanhmawh tlang bawk a. Hmanhmawh a chawi ni lo selang chuan thenkhat phei chu mahniin an chawi zo hauh lo ang tih tur a ni. Hmanhmawhna hmunah zawng mihring tha hi lo pung a niang. Reilote ah Zawlbuk tualah ral lo dan chah mai theihna tur, silai mu lakah pawh him mai theihna tur chu an tungkhawm fel thei ta. Chutah Pasalṭha Chalkhuma chuan a naute zinga mi Zuka chu tlankir tir nghal nal nalin Valupa Rutkima te khan khawkang an hmu ngei ang a, khawkang an hmuh ve le khawkang avanga Saichhuah lam mite an tal buai lai tak rawn chuh rawh se, lungsah buak erawh hel turin hrilh nawn leh rawh aw. Hun kan ngah a nia, Tin, kan ngah lo thei bawk, tiin amah chuan chu tlangval Zuka chu thu an chah nawn leh thlap a, Zuka tlan liam vang vang a, Zuka hmuh theih loh lama a liam fel takah zawng khai le kan hna tan ve dawn ang aw. Lalmual lam hi kang eng hnuaiah leh mangang au thawm hnuaiah ni lo, i ching fel phawt teh ang, Tiin ram hrui tam tham fe mai kal pah a a chhah lawk sa chuan phawrh a, a sem nghal ta zung zung a. Zan thim hnuaiah zawng fimkhur lutuk a ngai lem lo bawk a, kan bung tlang ho mai mai chu nuai chimit vek ang aw, lal leh khawn bawl te erawh an him a ngai a nia, ti chho vei lang langin lal kai chen Chalkhuma chuan a kai zui ta thuai a. Bang awng vel atanga Lalmual kil pha hoin an lo bih dak dak laiin an tlangval te an nih loh reng reng an ring lo bawk nen an thaw deuh huai hlawm a, chutiangin Lal inchhung lama lo tawm sen mek Lal leh khawnbawl te pawn an tlangval ten anmahni veng turin ruahmanna an rawn siam a ni tih an hriatin lawm tak hian an keh hai a, chutah Lal in tlengrel a rawn innawr tawlh a. Lalchhuata mei tap mei alh in a chiang taka chhun theihna tur ngei maiah chuan Bungtlang Pasaltha Bungtlang Kawlkei an tih ngei mai Chalkhuma chu a pen lut ta tlat mai le. Umm. Kha zawng kha zanin atana Kan post theih chu a lo ni leh ta. Hei minute sawmnga bawr vel ka dah lak loh a, dah loh chuan in beisei zel dawn si a, hau tak ve ngat ngat khawp mai. Pathian ni hlim leh lawm taka hmang turin duhsakna sang ber ka hlan vek a che u.